Sangazikua 85 ah motor ka kal a, riat dukah license ka la a, chuan ka khal ta a. Chhungkaw harsatna avangin ka hawng a, hlo ka tho leh ta a. Sangkazikua 92ah tuirial hnarah khuan lo ka nei a, tah chuanin Ri hi ka nei mang lo reng reng mai a, nei mang lo pawn ka nei lo hrim hrim a. Ka hnaih ber chu kan lo atanga lui hnar lampang lo pin thum velah hianin Lamchhip khua chuan lo an nei ngei mai a, tah chuanin chhungkaw rual tak an ni mai a, mahse ka han pawh pha lo hrim hrim mai a. Chuan keimah ka riak kha ah ka riak reng thin na chungin zan khat ka riak chu tuirial lui hi ka vah pawh vek a. Tlai khat chu ni chu tla fel tawh a, ka la bang lo a lo lu a ka bung kha haw rawh hi rawn ti a. Tah chuan ka hawi thla vung vung a, chu kan chhak daih a lo nei te chu len an deng dawn a ni maw ni aw. An va hma ve le ka tia ka hawi tha a, tah chuan an hmel ka hmu lo a, ka bung leh mai a. Tah chuan thlawh zawh hram a ban thlak ka tum a, ka thlawh zawh kha chu ka thim ta reng a. Nawt pawh ka nawt tha pharh pharh tawh a ni. Chuan ka lo mawng chu tuirial chuan a luan tuirial kam a. Lo nei kha kana tuirial kha ka hua pawh vek a, ka thaw lai angin a lang chiang ta vek na tuirial lui luang chu maw? Tah chuan lei rek lian te te khan a rawn luangin a fin ta, khami inkar kha ka vah au vek a ni. A rawn finna tak ah khan hmawng hi a ding a, tah chuan a hnuaiah hian buh a to lo takin a tia Ka pa khan buh a kui a, a to ut tawh mai a tah chuan tah chuanin ka bang tha a thlam hnuai a, thlama kan lut kha mai an kan sik kha kan bai a so a kan suan kha a thim tawh khawm a ri uar uar a ri uar uar a phum dup ta mai a ehe enge ka pa buh pui chu va vawt chhe nasa dawn ka khaw nge ka tia. Torch light ka nei si lo va, meichher kha ka chhi a, meichher pahnih sei deuh hi ka dah a, chu chu ka chhi a ka kal phei ta, tin ka kal pheina kha a zawl phei vek a nia, chuan lo lu ka tih kha a chan ve vel ah hian tlang ram awih a ni ta, a bak kha zawl a ni ta ni chu. Khanin vual hi lo tam em em mai a, chuan buhkui a vaw chhe vek a ka ngaih kha kan en thin a, nghawng zar tla awm bawk si lo a in chu ni maw ka tia, ngaihthat lohna pawh ka nei chuang lo reng reng a tah chuan ka tia ka kir leh kha buh ka vuai sul a kan phawk thin a, vual kha tam lutuk a zungah khan maw kha kha ka thian fai ta thin a, ka paih ta chuan Ka lo bei rei deuh nen thlam chhung ka luh kha ka mai an bei suan kha a lo dai deuh dup tawh mai leh nghal a. Tah chuan a ka ei kham ta, ka ei kham mutna te kan siam ta chuan khami a zawl chin leh tlang ram chin a kha lung bang deuh phei deuh hi ni sia maw? Tah khanin Vaimim kha a zawl chinah khan ka tuh kual a, bang thlam bang hrulah pawh ka tu ni. Ka sawi chuan ka ang tah chuan khatia a ei a gan phei kha a ri vual kan vai a, mai an kan ei zo a lo dai deuh vek kha chaw kan ei zo kha. Kan mu dawn kha nge ni savawm chhuak ang mai savawm ina nge ni hei vaimi mah ei ang mai hi a ri deuh bawi bawi ta mai a hmeichher kha a hmawr ah khan khawn var tui ka lei pawp a kan hal a kan en a ulbun kha chu ka nei ve a a en a tawi sia maw kha kha e thei. Savawm nge man dawn le a riang bui bui a ka ti ka ka vawmit leh a thlam hnuaiah khan thlamah khan thlam. Kailawn ah khan chuan ka lut leh ta ka mu leh mai a, a ai hnai khan rawn ei leh ta maw? Tah khan a va mak e aw ka tia ka tho leh a, khawn bar tui chu ka lei a, tikhan kan hal leh kan en leh a en a tawi si thlam luh ka han ka han lek ka hang thin a, a en a tawi si a, chuan savawm chu ni ngei mai a thawmah chuan ka tia. Kha tha lo ang reng khawp mai a tah chuan e khei a dik dawn lo ka tia ka tia ni chuan ka han chho tiang ka tia chho ka tum lai khan a reh daih bawk sia a ni chuan ka tia a tha a eina hnu hma awm kha ka han en a a tluk tak engmah tlu vaimim tu vel a awm tak si lo chuan ka kir tha leh a ka mu leh mai a chuan ka mu leh kha a hnuah khanin rei vak lo ah khan Ka thlam bang ngheng hei a vaimim a no tawh a, hemi a vui hi chuan hei a par hi thlam bang vaw thei chin kha a awm a maw? A rawn ei ta tah khan eheu ngai ta bawk a, tunah chuan en thui ngai vak lo hi ka ti silai ka hmawr rawlh na kha ka zawng a rin a lo vang ang reng khawp mai chuan A ka thlam sak dan pawh ka lo hrilh lo che a, khalai kar kha kan sawi lawk ang a. Phai a nia, thlam kawm char ka bang chan ven ka ping lo a maw? Thlam kawt lam pawh ka ping lo a, ruahpui van awn pawh kha sur sela min theh pha lo hrim hrim avang khan ngai pawi lo mawh lo va kha kha chu. Chuan Thlam bang chak a rawn ei ta kha silai hmawr rawlhna kan zawng a, a lo vang ang reng khawp mai a. Ka ti ngen hre lo khan chu meither chu khawnvar tui kan lei leh pawp a, kan hal eng leh a, thlam kawm charah kan dah chhuah rualin kan tin nghal a silai nen khan a reh ang hmak lo i sia. Tah chuanin khai a ka tia. A meither nen chu ka chhuak leh ta, engmah ri va awm ta lo bawk nen. A vaimima kha a eina kan en ta engmah a tlu awm bawk si lo va, a mai mai tu chuan a kha ka ti ta ka ring hlel ta deuh a tah chuan ramhuai a nih ka ring a, a ni ka rin rual khan Sakei ai kaih ka ni ngem aw tih kha ka ngaihtuahna a lo lut a maw? Tah chuan ka ngaihtuahna kha a dik tawh lo mani chu le ka ti a, tah chuanin ka mu ta, ka mu kha ka te khin ber chu thingtlang kan tak tak hmanlai thingtlang khua in leh lo kha chu a hnuai kha bawng an luh thei kha. Tah khan bawng hawr hi rawn um lut se ka te khin ber ri ut ut a ri ut ut a, thlam ban thlang lam ber kha a ri ta bawi mai ni. E, tute ka mawi ni le, min tih the ni chuan ka ti silai khan kap ta thuai mai maw. Ka kah zawh khan ka zu en a, a eng amah tu pawh chu ka zu hmu lem chuang mang bawk si lo a, a eng nge mawni chu aw ka ti a. Ka chhuak chho ta lum bawk sia, tuirial lui ah khan ka inchiah hu ta, chuan ka lut ka inchiah hu zawh tho chuan ka lut ta ka mu ta, ka muhil tawh tah chuan engti tih chiah thlam kha hlim leh ta deuh a ni, muhil kha chu ka ni na engte hlim ka hriat chu ka ti a. Haw rawh kha rawn ti leh ta a ni. Kha tak kha tlai ka ban dawn a haw rawh rawn ti tu kha ka hre chhuak leh ta eng nge mawni dawn chaw ka tia tui tun tih kha rawn hram ta maw? Tui tu hre reng chung si khan vawi hnih rawn hram atang khan silai kha ka lek ve ta phat a ni aw kha thum sia tui tu tak tak nge ni tu lo chu ni maw? Ka tia ka inral ring ka lo tin ran mai a, reh ta vang vang mai bawk sia. Tha kha mang lai ni bawk sia, dum te tam ropui ni bawk sia pawn ka indah deuh pawh khan ka chhuak a, chutah ka va zung a, ka lut leh kha kan mu leh a, kan mut hnu khan ka chhuak leh a. Ka lo hlau deuh ta nge tih kha hlauhna kha chu ka nei chuan ka hre bawk si lo a, a hei eng pawh ni se in lo leng dun chuan lo leng ula in ngam leh lo ka lo insual in ti pawn insual ni mai a. Kha ka ti a maw? Reh vang vang mai bawk sia. Thlam kawm chang lam kan dak leh a, a dumde kha an han tam ropui khawp a, kha tiin ni dangah pawh dumde tam ngai pawn ka hre lo. Ka thlam khan zawn khawp anga ti tur khawp han dumde kha tiang hian dumde lo tam thei ngai mai ka ti hial ni kha kha. Aw ni e hei, a enga pawh ni se lo kal rawh in ngam leh chuan insual ni mai. Ngam ngam chu ka ngam kha ka ti a reh vawng vawng mai bawk sia. Chuan ka lu te ka mu leh ta, ka mut hnu khan ka inngaihtuah chiang ta, e kei heti a ni chuan dik dawn lo, sakei ai tauh chai te ka ni takin khawnge ri te chu ka han pin tiang ka tia, ka tho si lem zawng zawng ka hlip a, ka inpel a, mau fing khat ka kal tawh ti khan mahni thlam rosan ka duh lo vang ka kir thla leh ta a ni. Ka zu thla leh ngat a ni. Tah chuanin ka thlam kailawn kha a rawn thum deuh charh charh ta. Enge a ret leh ta vang i lo leng lai, i lo len duh leh lo leng lai inkawm ila hei ka muhil thei bik lo a. Ka ka ti a. Chutah kailawn chu rawn rap tah chuan lo lut rawh, hei thingpui pawh ka nei ka ti a. Lo lut awm si lo, reh vung vung mai bawk sia. Tah chuan e thei ka ti a, a dik dawn lo mange aw ka ti a, ka mu lui leh ngat a ni. Tah chuan Haw rawh kha rawn ti leh maw? Aw ka haw chhan tur min hrilh la ka haw mai ang chu. Kha ti reng ti ringawt. Mi hrilh chiang la, mi hrilh chiang la i sual lan mai lawm lo chho rawh. Kha ka ti a, lui mawng lamah nge awm hnar lamah kha ka ti ta mai sia kha ka chu ka inthiam lo ka ti a. Chuan tah chuan a reh leh vang vang mai bawk sia. Tah chuan ka mu leh a, ka mut hnuah khan khitah Kan ri ka hlau ta a nih ka ring a, ka hlau miah lo ni chuan ka hlau a nih ka ring ta, keimah nun zawk ka in verify ni chu. Tah chuan ka han chho ta, tah chuan zing dar thum lo ri riap tep tawh leh nghal a. Chuan ka han fin a te kha a hlang reng khawp mai a kha ka sawi kha, mi hnar lam a mi te kha. Tah chuan an pa ber kha pasal tha ve thin a lo nia, Pu Lal Eng a lam chhip. Hei lo kal dan hi Enge awmzia tia aw hei ka lo kal a ka rawn fin mai chu ni tia thil hriat i nei em tia engmah ka nei lo kha leh chin riak a lo kal i lo kal a nih pawn thinhnem ah chuan na rawn fin tur ah te ka ngai a tun ang khawvar dawn hei ah i lo kal a i lo thleng hi ka lo awm a hriat chu i nei ni saw i luhlul khawp mai sawi tlang ve mai rawh tia engmah sawi tur ka nei lo tia i nei lawm nei lo ni la tun ang hunah na rawn fin lo na rawn fin dawn ni chuan tlai thinhlim ah khan na rawn fin ang a ti a maw ka awi lo sawi tlang rawh a ti a kha ka cho pek a e tiang an cho ngai hleinem naupang kan ni hi min kalsan ta che u tih lan reh hmak ang chu a ti a maw. A ni tak chu pawh ka ti duh chuang nge lo ka luh lul nge ni. I luh lul ve reng reng mai. Hma zawng pawn rawn chho ngai si lo va ti a maw? Tiang te chu nia. Chu chu a tukah khan ka in ak thla leh a ni. I riak leh dawn em tia. Riak dawn em tia riak suh lo chho leh ang che tia ka riak lui leh engmah chu ka hre tawh chuang lo maw? Chuan mahse chu chu zir tawp tlai a nia. A tuk inrinnia khan ka haw ta, ka khua kha sik ta mai lo a ni. Chuan inrinni tlaiah ka haw chu nula ka ri nen zan dar riat leh chan ve ten ka khaw sik a lo kal tan a maw? Kan la ta vak mai maw? Chumi kan ka lo neihna ral chiah chu Baktawng, ka huaisen pain lo nei tawh maw? Hriat i nei tawh em a tia, nei miah lo ka tia. Khaw ka nei tawh ka buai nasa mai te Pu Zui Liana hian eh i nei lo maw ti aw nei lo ka tia ka ti tlat a, eh ka awi lo mange khawlai lei rek lui khaw ka nei tawh lo i neih ral chiah khaw buai nasa tak ka ni tlaiah hian sanghal a rawn nek thin ka zuk ve thin a ke zungpui hnek tel lo pherh duai mai chiah bak ka hmu lo reng a lo tia maw tiang te chu nia. Ngaihnawm hle mai tichuanin haw rawh han titu kha enge patling deuh thawm aw angin nge rawn tih se tih lai a kha hriat. Aw pavalai kum 40 leh 60 inkar vel 50 leh 60 inkar aw vel a ni. Eng chu ni. I huaisen hle mai a. Ka huaisen nge sen lo ka at vang nge pawh ka hre lo ka tiang hun lai khan maw. I khuasik chhung kha kar engzah nge i khuasik? Ka khuasik rei khawp mai a ai, ka khuasik kha a rei khawp mai a Aizawl ah hei tuna thihna champha ka hman kan u Thanliana te hian min la phei ta, min enkawl ta maw? Sawtah Zawngte Sangthankima keimah te khan min dah ta. Ka dam lo rei thla hnih vel chu ka dam lo aw, bu seng khat chu ka seng hman ta lo ni. Anih chu, ta chuan enge sam han tla kawlh ang hial te khan i awm lo maw? Aw tiang chuanin sam tla kawlh ang chuan min sawi ta maw? Mahse khami vanga sam tla kawlh ah chuan ka in ngai chuang lem lo kei chu. Enge sam tla kawlh ho hi chu an hlau lutuk an khawsik hi an sam a tla kawlh thin ni te pawh khan an sawi thin khan ka hria maw? Aw hlau lutuk avanga sam tla kawlh ah an sawi deuh ber a kei chu. A hlau lutuk vang lam em em pawh khan i hla second in min ai kaih nia ka hlau avanga infiar fihlim duh vanga khitah ka hnaih ber han fin chauh kha ka nia maw? Nia mak hle mai a tawh. Umm kha kha lawm. Eeh thei ram hawi an tih chu a chu lo lampangah chuan a eng emaw neuh neuh hi chu ka nei ve nual mai a Eeh min han hrilh zel ta che ngaihnawm em mai. Lawngtlai thangah khuanin ka thianpa nih hian dawr bungrua kan phur a tlai khat chu feh haw hin haw dum dum mai a kan tang nasa ang reng sia an haw rem tawh hnu nia ka hriatah khan Ka hma Artea ka thianpa khan a alu bag phur kha ti tla maw? A ti tla tih kha hre si lo va, chu chu phone ka pe hre chuang bawk si lo va, a alu bag a awm avang khan ka tlan ngam tawh bawk si lo, ka tlan si ka chuan ka rap pherh chho ang tih kha ka hlau bawk si, ka ding ta tawp mai a, ka eng a hmu lo avang khanin min lo nghak ta tawp a ni. Chuan tih kha ka chhuk ngam tawh bik si lo, zam ka kam lo hian ka awmna awi ve bawk sia, a chhuk chho ve bawk sia, chu chu rei fe hnuah pa pakhat hi lo kal a, a hma khan fe haw ho a an vei deuh sup mai bawk sia, fe haw tura ka ngaih pa kha A vir thuak thuak ri kekawr bul hi ha ta pui a ka maw? Chu chuan eng nge sawi pawh ka hre chuang lo a, a kawk chho ve leh ringawt thin a. Chuan RK kha lo chhuk thla ta ke chuan ka thianpa chu RK chu kan sawi tawp anga vai bakawn zawng hnuai nia eng nge a rawn ti hei a lu bag phur i ti tla a, tlan a ngai a ka ti a chuan e anih chu a ti a. A motor han brake tha tur hian ka ti han brake tha ta chuan kan han hlang dawn thin a maw? Kan han hlang dawn thin a, hlang zo reng reng a chu kekawr bul ha teuh teuh pa chuan lehkha hi a pawh ti chuan lo ngawi reng khan kan inkar ah khan rawn A rawn tang a, an hlang fel at mai bawk sia. I, a va mak ve. Aw, chu pawh chu mak tih ah pawh kan la ngai chuang lo. Engti khan an khalh tho la hmun ramah lo ding mai rawh ka ti a, aw le ti a, a tlan chho a, hmun ramah khan lo ding ta a, kei pawh chu ka tlan chho a, a motor si lo chauh chuan ka han ding a, kan pahnih khan kan bia a, chu thianpa chuan zuin phawt ang a ti a, aw le ni e ka ti, hei thutthleng sei ang hian a ban phun thutthleng kawng sir an dar hian kan thu dun a, a thutna lai taka thu ang ka nia kei a ding ka ding lamah ni kha thu a vei lamah khan ka kekawr buhla pa kha thu maw, zuin dum kan ti khan lu thing bawk sia maw. Chuan zu kan han in kha a tawng si lo a, mahse mit sir ka va hmuh khan a lu kha kel chen ka hmu maw? I, a va mak. Aw, mahse kan en chian khan kel nin ka hre bawk si lo a, ka biak khan mi chhang em em chuang mang bawk si lo, keini kha lo rui deuh, rui chhia pawh kan ni lo, kha kha mak ka ti em em, mak ti a ti lo chuan han biak lum lam biak khawi awm ngei ni. Hei tlai sia han tih ve na chang pawh kha kan hre chuang lo ve ni pawh kan ni pawh lo ve deuh te pawh chu ni mahna thiam lo pawh ka inti tho a, amaherawh chu kan han inkir dawn khan a lu thing bawk sia maw a bo lai kha kan hre ta reng reng lo ma chu pawh chu mak tihna chang kan hre chuang ta lo reng reng a ni. A hnuah Kan han kal tak khua kan han thleng chho a, chu pawh chuan kan la sawi chuang lo zan tawh a, kan haw lampang khan inkhaw daiah khuan lo nei an awm em chulai khalaiah chuan ka hre khulai lo nei an awm lo an ti sia maw? Chu chu lo nei an awm si lo chuan nizana min puitu ka tu nge ni ang le? Kan tia a, khulai khu chu a mak ve ang reng khawp an ti leh ringawt thin a maw? A tah chuan engah mah kan ngai lo, a hnua kan kal leh khan ka ka thianpa nen bawk kan kal a ni. Tah chuanin pathum kan kal tawh tah chuan Kan tlang nasa lutuk a ni, kan lam chhuak zo si lo maw? Tah khan chu pa bawk chu lo kal leh a, mak ang reng khawp a zim ang nge kan awm ka ti a maw? Chu pa bawk chu ni ting tin nge an hriat theih a, thawmhnaw inbelah khan an hriat thei mai mi? Aw, thawmhnaw inbelah khan kan hria a ni. Tah chuanin lo zawh chian atang pawh hian chu chu lawm kan at zia chu Thalai kar tak kha kan a rawn nawr ve vak em a tan chu tang ve nen a chhuak pawh mai maw? Kan han en pawh kan tanna kha tanna awm ni em em ah pawh kan ngai vak chuang lo. Tikhan kan chhuak ve leh pawh mai ni. A tuk tuk leh ah khanin kan haw chho a, chawlpui nawt a chaw kan han ei tlang kha kan han sawi tlang ta mak A tih thu kha kan thianpa khan a sawi a, a dik ngei mai a, mak kan ti khawp mai, mahni chuan ka kal tawh lo kan ti a, a hnu ka va kal leh a ni keimah kha, a chhan chu Zarda hi maw khumi Bungtlang South thlang tui dang khawthlang tuipuiah khawn kan dah ta. Kha kha Burma an phur chho ta, Burma atangin Vietnam ah an awm tak a ni kha ka Zarda kha Raja maw ni tawng ta aw chu mi kha ka haw leh ta chutia ka kal tum chuan rawn chuang kha awm ta chu chuan mi an lo phar che chuan ding suh a tia Bungtlang south bulah khan kan sawi tawp mai ang chhim Bungtlang ni chu a. Eng emaw ka din lo le min harsat te chuan ka ti kha kha chhuk lai reng reng a ka hre lo maw bawk a nia aw va mak tak em ka tia Mipa nge hmeichhia? Hmeichhe pahnih leh mipa pahnih an nia ka ding tho a an rawn chuang lo a ka haw vang vang a ka kal leh nghal a ngai se i chau em e keimahni kan va kal ange An tia a nupui a nutapa nen va kal ve an lo haw leh chu sawti laiah sawn kal tawh lo ang sum duh mai la kal tawh loh tur an tia maw? An hlau na ngiang chuan vawi sarih min phar an ti tawp. Tiang chu ni. Eng en va hmuh ve? A phar tu ten va chu vawi sarih in lo phar ni. Ngai reng in maw? Aw ngai reng in. Nang chu i phur a maw an ti a. Duh leh ka phur ka duh lo leh ka phur lo ka ti maw? Tiang chu nia. I huai hle mai. A huai pawh nia kan at vang te pawh nia chu. Thei na. In kal leh in kar in kal inkar a kha a hmasa ber a in kal kha a hnu a in kal a in hmuh leh han ni engzat vel nge in rial hman a karah khan. Ni engzat chu Aizawl ka thleng chauh a tukah diam phei leh. Chuti chu ni mai chuan an pu tu ka deuh a, a nupui nu pa kha phur tel a maw? Chutia va lian phei chu ni kal tawh lai reng lo turin ti tawk an hlau lutuk. Engati maw in hlau le a, heng te chu mihring Kristian kan nia kan eizawnna te chu min ti chhe thei tur ni na, in tawngtai lo mi ka ti a maw? Tiang te chu ni. Enge nangmah khan khatiang i tawn khan tawngtai lampang te i ti thin em? Ka ti thin lo na maw? A ti thin tho tun hma ka zin chhuah dawn chuan kan tam tur tur ang hi kan sawi phak a ni lo, min hruai ang che aw tih ka dil dan leh Pathian hnenah hian maw tiang chu Pathian zarah hian a sawi tur hi ka nei ve nual mai a. Sawi pawh ka thiam vak lo a. Ngaihnawm lutuk thiam lo awm lo. Hmanhmawh miah lo khanin min han hrilh leh zel langin a ngaihnawm si a. Sangkha zakua sawmkua pakhat kum July thla niin ka hria maw? A July thla khan ka hre tlat. Kolasib ah khuan taxi ka khalh laiin ah chaw ka ei a, Diakkawnah khuan zan dar ruk leh chanve chanchin thar a puang tih kha ka hria. E dar ruk leh chanve ri tawh a nih chu ka tia. Chute ka haw chho chu kawnpui daireh kha ka hup phur ve lutuk a ni. Ka hlau em em mai, hlau em em ti lo chuan a thlan dawn tak mitthi an ziahna khu ka ding a, tah khuan a mitthi zat an ziah khu kan chhiar a maw? Tah chuan ka chhiar lo kha ka kal leh a, engmah ka hre chuang si lo, khawmi zan lawn khaw chhung luh hma si khuan tleirawl te mai pahnih hian maw min lo pharh a, khawi kal dawn min ti Aizawl ah ka ti kan lo chuang ve thei nge min tia chuang lo ka tia mipa pahnih tleirawl te guitar case nei ni awm tak kha An nei a, kha kha he lo chuang lo ka tian rawn lut ta chuan hnung glass kha ka hawn sak miah lo ka lock vek tawh a, ka hlo avang khan a tir atangin scholarship atang khan tah chuan mahsengin i khar phui vek an maw an tia aw ho ve mai rawh ka tia chuan an hawng lo va ka hnung ami kha ka hawn sak ta a lu leng khan driver hnung ami kha chuan hawn pawh an tum lo va chuan kan chho ta char char a lungdai ah khawn ka thianpa ka kan tlawng e ka tia awle an tia awle an tih chiah ka hria an tawng pawh ka hria tape kha ka play a maw chuan tape kha ka play a. Aw hei thingpui kan in lawk nge ka thian pat lo ka duh bawk sia in rawn chawl ve dun a ka tia min chhang chuan aw ka chawlhsan a chuan ka chawlhsan lai khan an lo la thu reng chuan ka kal leh kha khi mi taxi driver an thahna ih then hma khan truck ka tawk a ka bag kha a lu lo dah luar awm aw a hnung ami chuan lo dah lut thei lu kha hei ka hmu thei lo ka tia chu chu a dah lut ve mai a chuan ka kal kan inpel fel ka kal kan sakawr hmu tur hrai lah sang lai berah khian kan rawn pel tha chiah tihah khianin a zau laiah khian i zung teh ang ka tia chu pawh chu an thim rem rem khawp a dum ve khan le chuah chuah tlang sang lam hi rawn pan a. Tah chuan kei phei chu ka chhuak hlawt hlih khan kawngkhar hniang khan ka zung mai a, an ni chuan chhuak lo, kawngkhar ri pawh ka hre lo. Tah chuan kan kal kan kal leh chiah kha pa chu sawi a hlam thum ka kal tih khan a sawh ta ung mai a, he va sawn a bile ka tia, ti set kha ka phur a side B lampang Hei tum khan e ni e tih pawh awm ta lo hawi let kha ka hmu ta reng reng lo mai mawn mahni kha. Tu chu nge mawn le ka phurh te chu ni ka tia chhuk pawh ni se kawngkhar khi kha a ri tur a ni. Khami ri awm mang bawk si lo maw. Enge nangmah hlauhna khan a rawn cham nghal che em? Ka nei miah lo a maw? Tah chuan ka tlan tha zel a, enga tu te nge maw misual nge maw ni ka ti ka ding leh ta a, tuna bawlhhlawh an paihna khin hria ang maw? An halna khin khi. Aw tah khian ka ding a, ka chhuk a, ka kal kual ta ka motor kha a tuamah ka hmu mang si lo chuan ka chhuk thla ta chuan chutah Pu Zoramthanga huan khin hria maw ai puk peng an tih ah khian ka tin min lo phar a maw mihring ni chiah maw kha ka zir ti ta a keipawh chuan hlauhna ka nei ta nge ni ka ti a mihring ni nge min lo phur hram loh ka pu khawngaih ka tin che. I pu tlak ka ni lo nangin ka naupang daih ang i hmel ka engin ka tia a rawn a lo chuang rawh khawi angai chhuk dawn ka ti sihphir a tia e lo chuang rawh ka ti ramhui ni chiah lo maw ka tia e nang pawh i ni zawk lo maw tia ka ka hlau zia tia maw nge mawi hlau chu le ka tia min tia khan zipin thing zai a phiar a hmawr ah hian a thu vung mai thla eng sian hlau rawih helai chu kan sawi nasa ka hlau a. Ka tum lo tawpin kan tlai ta sia kan motor chhe a chhe sia khu ka motor a chhe sia ka zan haw lo thei sela hlauh ve na ka lai a ka ti a ka hlau zia mai chu hre rawh ka ti a hlau leh hlau kan intawng a ni chu te kan hlim dun ta phian leh nghal zawk pawh mah lah chu chuan sihphir ah khan kan hei kan in ania tia a chhuk a tan kan peng ania tia chhuk ta kan inhmu leh dawn ania tia hming kha Chu a intia maw? Ka rawn dawng chhuak dawn nia a ti a, i hlau ve a nih chuan a ka hlau chiah pawn lo a, an chhuk dan kha ka ngaithla lo a ti mai nia ka ti a. Aw, mi dawi zep chu ni la chuanin lava khurhna tur a nih chu. Ka hlau lo pawn lo, ka at vangah ka ngai deuh hlek a. I huaisen em mai. Tiang lam hi hlau vak ngai lo hrim hrim tihna a ni maw? Ka hlau lo pawh ni bik lo. Chhipphir leh Bualpui inkar a i tawn hriat te min hrilh leh ta che. Sarhi leh Pakua nia maw? A ka sawi zial duh chu ka va thawhna te kha a kherawp sawi zel kha ka duh mai zel a kei chu. Pawchhunga Ania Bible kawn. Sawmi chhipphir leh Bualpui inkarah sawn maw? Chhuk chhipphir tang sawn kan chhuk ngar ngar a, chuan kawn a lo awm a, kawnah sawn kawn atang kawnah sawn buk kan nei ta a, buk atang sawn kan chho leh ngar ngar a, Bualpui a lo nia, Bualpui tang sawn Vanva lamah kan chhuk thla leh ngar ngar a. Van Vapiau sawmi Bukpui leh Chhipphir inkarah sawn kawn bek tawp dawn a ti chhungah khan chumi boulder enge ni GSB an ti a ni khami phiar khan kan awm a kei chu pa ka ni tawh a ka tia inrinni tlai kha a nia Manchester leh United Manchester Manchester United leh Liverpool khan khel a. I hriatthiam dan tur chuan Bualpui khuaah pawh lunglei hnai lampang ber ah khanin kham inkhel ken deuh vang khan Muani China ka en a maw? Tah khan ka en zo kha kual e chan ber tawh a ni. Chuan Bualpui hmar lama khawchang tir ber saw Miau kawn an lo ti a maw? Miau kawnah sawn ka thian driver pui te chu pu chhung hian a thawk ho chu tlangval an lo nia, nula an rim a, ni chuan haw tlai thei a, kei chu nupui fanau nei tawh ka nei vangin ka tiang hmeichhe lam ka ngaihtuah ve lem lo maw? Chuan Tiau ka phur a, Muani China chuan inkhel chu ka en ta. A mak ang reng khawp mai, inkhel ka en zo khan khel zo kha kual a chan ve pel dar sawm kual a ling an khel zo niin ka hria kha kha. Chu chu ka chhuak kha Muani ka haw tha mai dawn ka tel a hma hei thingpui kan thlit che in phawt dawn in zo a i chhuak dawn nia Nitia hawi hang ka duh ka ti ka in zo nghe nghe chuan tui ka pawlh a haw ran ka duh avang khan Chuan tui ka pawlh a, ka pawlh zo kha ka in zo pawp a, ka chhuak a, electric eng sian kawt lai kha ka zin lai khan pa pakhat pa upa deuh em em pawn lo kawr var hlui tawh tak ha khan i haw tha dawn mi a ti a, aw ka ti a, ani chu ka lo chhuak tha ve lawk piang a ti a, ti nia ka ti a maw a tuang ta. Chuan khitah ka thiante pawh chu Miau kawnah chuan khawtawm tirah chuan an lo awm a, ka ding a, nang chu kha passenger i nei a? An ti a, nia hei ka nei ni hi ka ti a, chuan kan ti zo kha kan kal leh ta, khua kan pel chiah ka hei i motor em ni mi ti ta, ni lo e, mi hnuai thawk ka nia, in hah ve sia. Side te i nei em a tia nei lo reng a, meizial te kuhva te kan lo duh ve a, hei kar leh ah ka hawng a Aizawl ah ah hetia han thang bo vang vang te chuan Aizawl han ren e chuan nupui te hianin pawisa phek hnih khat te an lo mamawh ve a, side kan nei lo zial man pawh kan nei lo ka bang daih ang kha ka ti a ni tak chu mawle in hah teh lul nen. A ti maw? Ka inbe tha bawr bawr ni chu chu ram huai lo ni ber tawh a ni. Kha mi muanpui te kawta i haw tha dawn mi tia lo chuang kha. Tah chuan A ni tak chu mawle, mite min hre thleng khawp mai a. Chu kan buk bulah chuan buk dang awm lo reng reng a. Tah chuan kan buk zawnah chiah khan tah hian ka leng dawn a ti a ni. E leng hei kan buk alawm lo leng rawh hei kem hniak han bun lawk a ka lo chhuk thlak a lo la thu rawh aw ka ti a lo la leng rawh aw ka ti awle a ti a a chhuk ta chuan bualpui ami kha kan chawchhum pitar a awm a, chuan kan manager Sailam khua Sapa a awm a, aw chu chu tunah chuan a thi tawh leh nghal a, chu chu buk nghak chiah khan lo nia, chuan ka haw thla kha ka inbual zo kha meilum ka nai khawnge mikhual chu in inleng chu ka tia. Khawnge inleng ning se min ti a, min ti a maw? A ni lo, ka rawn phur thla lo ka ti a maw? A nia, in du bawrh bawrh hi chu kan hria, inleng kan nei dawn niang kan ti a. Reng inleng pawh nei dawn la hei dar 11 a ni dawn tawh a, dar 10 a pel tawh a, tun ang huna inleng nei te chu a te chu kan lo ti mai mai a, a ti a. Buanin in ka hre ta, ka hre sual mai thei a, bualpui nu kha maw? An ka chhum lo ka pitar nia chuan pitar niang pitar ania kha khan inleng nei tawh hunah tunang hunah inleng nei hun tawh hlei nem le te chu ka lo ti lut a a tia aw ka phur kha chhuk ngei lawm tahin ka leng dawn a ti sia a lo lut lo reng reng an tia chuan Ani chuan le, ani chuan a lo lek dawn mai ka tia, ka mu ve ta a. Chuan ka thiante lo la haw lo bualpui a leng te khan rawn chhuk thla tan ri lawk lawk a, an mu fel et awt ti khan zan dar khat leh i ni tawh. Kan kem atanga engtinge upa thusem mau tlawn thum tluah khan kel an vul a maw? Tah chuan kelpui pahnih leh a la khan bulah kha kha leh sase ang mai hian a tle rawng rawng mai maw? Ehe a sehhim tawng ka ti ka va tho a ni. Kan en chiang a, engmah thlabar hmel pawh khan pu lo reng reng. An ka thial kha an thial a, pakhat a bawk a, pakhat kha ding chung khan a thial tho a. Mang thawk leh hming kha hmel awm ang kha an nei lo reng reng. Eng emaw awmzia aw eng emaw awmzia leh ka tia chuan i Ka lut phei leh ta, ka mu leh ta, ka ka mu hil dawn chu tikhan a ngai che khan che leh rawng rawng mai a, a tho leh a, ka va en leh chu vawi hnih a nei tawh chu. A ngai chiah bawk khan mang ang hmel awm ang khan pu lo reng reng. Khaih maw maw lawm zia hi aw ka ti ka lut phei leh ka mu ta chuan ka mu ka mu hil dawn tih ah khan a rawn ti leh a. Kan manager sap a thi ta ka ti kha. Chu chuan Pu Sawta khan ven khan ka hre sia, ni maw awm zir ni tia Pu Sap, ven leh ve mah teh ka tia, he aw le tia bain a, ani hi engmah mang ang hmel in pu lo rel a ti bawk sia maw? E ka sawi leh duh chu khami kan sawina ki kha maw? Khami kan inkar, kan buk leh bualpui inkarah khan thingzar in maw? Mi thingzar tliak khan mi a vaw hlim a, chu chu a hrang an tia, a bualpui tak te pawh saw an rilru ka hre chiang lo, an sawi tha duh nge tha duh lo phei chu ka hre chung lo. Kha a hrang an tia, anmahni chuan lo kal tha ngam lo kha a lo nia. Chuan chumi atang chuan ka bang ta, bang nge tilo chuan ka building la lo khan chumi buk ah chuan ka dah a. Chuan Aizawl atangin Saiha ka kal ta ka nupui ka hruai a leh a vahpa chuan Chumi thingzar in a mi a vuak hlumna an tih takah chuan ka mut a chhuak te zan dar 12 leh chanve a ni tawh a. An kei kha ka thu muhil mai sia, kan nu khan ni chum a maw? Ho teh, hei tunge motor hma lo kal lo kal hi a ti a. Awm an lo kal lo ang ka ti a, lo kal ngei an awm alawm, chu an teh. A tia ka chhuk a kan kan khual a motor kha tumah hmel ka hmu mang bawk si lo maw. Dawt mai mai sawi vanga khawbawt tawrh hah ka duh lo. Nge dawt in sawi te kha ka tia. Ani lo hei kan hmu lo awm an ti sia maw. E tawn hriat a ngaihnawm hlawm hle mai a. Chu lo pawh a nia sawi tur chu a la awm ni e. I mut te chhuak tawh em? A nia chhuak deuh pawh i ngaw rawh. Engtin nge kan tih leh ang? Part 2 kan la chhunzawm leng a ni mai a. Aw nia. Ni e, tun tum atan chuan duh leh duh tawk ila i mut te chhuak tawh si kan la chhunzawm leh thuai ang a. Aw nia, hna kan thawk hah ve ang thisen chat lo deuh deuh man le. Ka lawm hle mai, hun chep tak kar inkamna hun min siam sak a, ka lawm lutuk. Aw le.